Pasal tra thang ngilova chen som ni pasari na ziak tu emlusei palian ngur thua ma chuan lo sai tlunga mit mengun taka lo en chuan athu soi chu atinge yang ti chu a hrethiama aruk tak chuan a zam ve hle thawani ma selal fanu chu han chuangot don se anron chim huk don ani ti chu a hrethiam ve tlat mai sia ramria dule ada thamai neng chu chuan pui pasal tha te ro chuan thlir liam haran ti hle maya pasal tha hinglina tela chuan an milulak chem chu an hum ngot to maya chuti lai chuan ngur thua ma po chuan sai moi chu an nuk liam ta an pilchia ti chuan tlangwal ho chuan an lal chu en thapin anila chu alo ngoi ngul mai sia pasal tha chala po chu thut nok pa hian a han tho hoka valupa buang chuan ron nai ngal vatin buka chuan rang takin alo boy soma chuta pasal tha chala chuan valupa buang hnena chuan rang takin ro thingsemola tangin in khalman turani ti pa chuan han thoko ko ka upa ho po chuan rang takaron boy som ngalin bolpu chu an ko tir ngal boka chuan pui thang chu pa sai zama chuan lal sai tlunga hnena chuan lalpa kanau tenen kan zui ngalanga chongpui po athatura kanga e tina han zota lalina chan ma chuan pasal tha hinglina po chu lo tong chuakin nie lalpa kan tlan ngal mai nge pasal tha chala soi angin thingsemola tangin kan khalman nge in kan ringani aron ti ve lea lal sai tlunga po chuan afanu teliam nalam chu han en wangin chuta ti hian han tia ka fanu kha him takin ron hruai ho le sha mangcheu han ti zuai rai ta ka chuan valupa buanga chuan a kaltur te chu lo thlangmol molin buka po chuan telve nge chu duwa rangzet chuan lalfanu teliam nalama chuan an liam ve ta pasal tha mangvungai ro chuan pasal tha chala chu lo boy somin bolpu po chu aron thleng ve towa tlangwal hovin a zon na tur hlang siam an an tum chuan pasal tha chala chuan chel takin akal thei thu chu soi mau maya thinlung huai sen na hian taksa hi alo thunun thei hle alo ni chuta an lal chuan ma hruain tlangwal ho chuan pasal tha chala chu chomin khochung lam chun pan pui ta pasal tha mangvunga le tlangwal engemaw zat chu anom hnu fual thunga man rua le ruang te chu an seng hoi nge angai don ani chutia thingsemola man pan lai chuan pui pasal tha liam nei chunga che khor chuang mi lo chu anan mel le zau thina an tluk lo hle mai a thian te po chu an tha tha hle ti chu hria ta valupa buanga te po chuan zui charin buka po chu a man hmo hle mai an lalfanu chu an chan him nge angai ni heti lai hian tualvum khuwa thung chuan laltuala chuan lalnu ngur muani chuan sevun lai tak chunga thuin afanu lalngoi sam chu alo keumol mola afanu dan danglam talutuk chuan ati hril hai hle toni chimbudoya dop chuang nge chu atum thina atui burzuk lai da mewa afanu sam keu pa chuan kafanu tlang thang hat khopa mel thainia inun le kho sajia po mi te enton berani thin mase kan tile ram teang puglui lama tangai ron le tak nu hian i kho hoi hi adanglam dor maya eng hian nge ingeng chun ta le i paro rel dana hian ilung oilo nge nia i wathang na khan kan hrial lo to suli tok zok em ni nemrai chuan han tia azona chu zona fing takani aming lema koisari eni anlo ti thin po chu han hoi chuakin mase athin lung chungrila amangai om reng an mel malo ni ta ming han lam chu awa hre tak em mangai na hian aramri kham china nei lova din mun le ni na thlir hek lo sakmel ton ni her khat po le apot tu na ting maya khuang mun aleng lo an ni ngat phei chuan thinlunga thutin rem khomin ton nen hril ton tur thuan chebrel zok thin
đầu dal na le sel na sat zo po le mangai na chu zual ting maya doral kara mangai na zong anget tlat thina ni longowi chu na thuruk chu puan chu mai chu thai na hreta chu ta tol ma hretin le hoi pa chu na nu mit meng chu chi tak chu na han ena chu ta heti hian athin lung chu mual pho huam takin asoi chuak ta nie kanu omdan kalau thiam zo lo ani kan soi tlang lo mai nge khatia puk lui lamin min hruai ta kha an pasal thakai zaweng tu khan min di min chi khle maya katlu tur po min chel man ze lani nie kanu kan mel ma ten ni ti zong ka hai hau lova ma se khat lang wal hip kha ana em maya engthil thalo ma ka chunga thlen ti ra tum lo ni khan ka ria kha mi nge kha ka thei ngil thei talawani zantin mai hian ka ton mangra maron kalin min laron tlo zia thina sin in thlashung tak chuana han tia tolvum lalnu ngur moi po chu han tho chuak hoka afanuina thilton chu arin dan chiani poiti hian a soifia zolova a soifia phak heklo chuta afanu hne na chuan chemte kathu soi hingun takin lo ngai thlang che sailo lalnu lai nia mel du nei thei ni lawani chu thil thiang po ni lo khoyama khuwa lalnu turini ti hi in shareng la tlang chang tu lalfa pa lo chu zong thingzar thlir lawang che lalfa nui ni wang ringot po hian amoi to ko khosak thiam ngai ti hi shareng la tunai thinlung kap tu po hi sailum mum taka sual perbo angwang wanga ngai tong che tinaru ka leina tak chung chuan han zila chuta zet chuan lalngowi po chu atha chuak ta hak mai le amalam chu thlir wang pain zoi sap hian aron tong chuak le a sailo lalfanu hian mel du kan nei hi athiang lo ti nami nula kan ni ve a in lengla kan nei moi lo ti ani zel boka kongeng kima hian kan ti tur hi duan sa veka om ti naim ni kan open te ta chu ti lo tur chu tiang chuan om tur in ti zela kawa han chep tak em o lalfanua ka lo piang kher hi zong kawana van duai chuang tak em tina ril ru zong chu alei bota lalnu po chuan rang takalo changin lalngo tong ring hau suang che puglui khuwa phei chu alam po lamri to su hei tuna ipathang thuya khuwa te ngur awa khuwa te le kola khuwa ten chimi tuminan thang me kania naktu kalo thlen chuan puglui khuwa ti tur hi a om karing to hau lawani kan ti hi ipa ten an ria ni ngat zongin apoi hle don ti riala ithin lung lo kap tu chu tu po ni se thei ngil nga lang che tuna tang chuan ril ru thar putum ro ti pa chuan ding chuak ngalin lalin chung lam chu pan san ta dai maya tolvum lalnu hian afanu hi ashathiam ema amero chu lalfanu ni nadin mun lu zo turina du siani nu te zong hian an fa te din mun tha din tir hi an tum miau mai sia an chungarem ruat na om sa chu an thlak dang lam ngot thiang lo longowi chuan an khopia tlang in khamrai mai te chu thlirin athin lung to lutuk chu om ngai na hi a hrelo hial zoka thinlung rum thom zong anat po le kan tong chuak tha thei lo mai thina chutia longowi ngoi renga thut lai chuan dar nu na chuan ron panin ani hian pugli pan mek tlangwal rul kha hel dain serthan lama tangin tualvum khuwa chu ale lu ta ni longowi ril rupik tak ron hoi chuak le chein dar nu na han mu chuan a tho chu veng hok thei hiala aru ka soi tur tam takan ne ni heti lai hian bu ka chu ma hruai tu zinga chuan telin thingse mol chuan bo liam tran me ka lal sai tlunga kha khati tak mai khan chi ai lo se chuan ngur thuama kha thalfanga don tir nge dona pasal thal chalala khana thu ti tlang ngam mai big silo apoi hi ati hle toni ahun takaron pui tu chuan pui pasal tha te chu han enin ngur thuama te chu dama ho tir chu tum lo hle maya
thing lu bul mua la chuan invet liamin valupa buanga chuan lo tran khal dan tur te chu han ruwa man nga zunga mel malam chu an than hem lem lo boka an hup ne hle pon ring ani pasal tha sai za male bu ka te heu chu thang muna chuan an tom ta far maya an lampana lo kal tur ngur thua mate chu an lo ngak ta ni mom da ai na la nau de wang ti vela chuan bu ka te chuan thom chuan hreta a in ring tak chuan lo ngakin bu ka phei chuan a thal ngul chu kuai tran to a chuta thom churon nai zelin ngur thua ma chu alaya chuan kalin tai te chuan ma hi ron hruai tlat maya an lampan chuan man mo tak hian ron pen thlain lalfanu sai moi mel chuan muta hau lo mai le chuta le an valupa buanga chu thingkha kung bulatang chuan silai lek chuakin tai te ma zona tak mai chuan han ding chuaka ding ro kan lalfanu min pek zet lo chuan nungdamin kal tlang don hau lawani tuna hian hual be vekin ni towa chu wangin in silai khale da ro rang takin a han ti tur lai chuan midang ho po chu anonin lan ta ngur thua ma te ho po chu an mang an mel hle mai anaw te ho chu an mel kul danin chu ti lai chuan valupa buanga chuan ngur thua ma te chu amukim ta ama aya fiele chiang zok hian khoya nge kan lalfanu inda min chang lawani chuan in nuam salo khopang a han ti le ngat chu ngur thua ma po chu a mela pa ngai to hau lova an ma ni lo hual tu te hne na chuan in lalfanu chu khilai dewa khian kan chua to e ti hian kan in hual deuh sek mai don ani mo ngei om zet chuan a han tia chu vele pasal tha sai za ma chuan lalfanu chu him nge em nge nia I chan lo tur nia hriata wangin midoi zep te su nu zuin ida thata zok tina ron zot ve ngal zata chu zona om takani ngur thua tan po chuan chana harsa ve hle angle ngur thua ma hnunga mi chuan a silai chu a han ti che hreta chu vele an che dan mu mai hau lo tu bu ka thalfang chu ron thlok chuakin boru ka thalfanga han rik fua nu chuan ngur thua ma hnunga mi oma chuan a han bur chat mai chu a chang el tum tluk ta du maya chu vele rang takaron chengal phatin thin na sa le thin urna paisa te silai chu apuak ta zot maya dai puilal fa pa ngur thua male anaw te zong seifa te tu la chuan anding le to ngai hau lowanga ngen mu hian lalthi sen kai po athlir to tlat lowani pugli lam po tlangwal pathum lai chuan tluve a buka po chu ngen mu chuan amal puya chuan thoin apuan ven po chu apo hak thei hiala amaro chu aru khoilo hlau chu awan ne ni pasal tha sai za male valupa buanga chu rang tak chuan dok chuak ngalin valupa buanga chuan ngur thua ma chu han borok pa hian han soi noka khoya nge sai moi chu om ring taka han ti turin ngur thua mai ro chuan a chang to kher lowang le nun na renga nei to lo tu ngen mu ber nge don ti la chu a hriat thei to si lo an lalfanu chunga chuan eng thil tak chu thleng ni mo ti chu an ril ruwa zona chu ni ya ruang zon ho tur bok chu an nei le ta hemini zet chu puk lei tlangwal te chu an wa hek tak em valupa buanga po chu ameng khup lap to maya ruam han na thar chu anei nge angai don sia abula ding pasal tha sai za ma chu han melin tlangwal te ne na chuan heti hian han tia ole engponi se kan mel ma te ruang hi sathar kham lama hian iseng fel phot maila kan lalfanu chu kan zon chho nge angai dona tin mi enga moza tin kan thian te ruang hi kan zon ho ngai don boka tunga fete te nen khan hlang lo siam ta cheu tin ruam han na chu han siam ngala tlangwal ho po chu tlongoi chuangai ti hrin an han chezui sanga pasal tha sai za mate po chu anaw te nen chuan che ve ngalin mitam takan ni lo wangin an buai vele hle thomai fere san hun chu pel dai to a an ril tram zia po chu an hre chang lo ani e sathar kham chu hlat vak lo wangin reivak lo a chuan mel maruang chu an seng hoi fel ta
pasal tha sai za manau chal thanga chuan ngur thua malu chu la a aip te puya chuan ak mia mai tu ma chu dan tu man omlo an en thap paringot mai ni pasal tha sai za male valu pa buang ate chu in ronin lalfanu sai moi jong tur chuan rom man na chun siam ta an thian te ruang po chu an kal na lama chuan ho pui mai ni se tin an rela bugale valu pa buang a ba ka pasal tha sai za male anaw te pahnih chuan sai moi chu an zong don ani ngur thua makhana nun an ring to mia lova an ngai tu na po chu a buai ve nakani puglei tlangwal ramtana thisen fara nun hlan ta te ruang chu zonin thingsemua lama chuan tlangwal ho chuan an chho pui ta valupa buang ate chuan ngui lap chuan thlir liamin ani ho po chu an ti tur lama chuan an liam ve ta pasal tha chala thum kha a liam chu bol pu chuan en sak vatin ngen mutang chu lak chu har sa chuan a ring lova amai ro chu puglei pasal tha hian liam anga em maya khochung lam chu rang taka panin puglei bol pu satina chuan thei to pina boi pui tran ta ramhnim le thingzunga tanga siam tele lungthi dam doi te chu a thei ang chuan chaw polin pasal tha chala chu ti dam chu tumru hle ani ni danga ti ngai zen lo lal sador shu ma po chu a ko tel hiala chutia pasal tha chala liam pui tura in lama len reng ta chu ro pui nu kheng lo ti po chu a buai na mang ang ve hle maya amai ro chu pasal tha nu pui ngangani a ain ti pachang ve sha mani pasal tha te hi zong khota na mon na tham le in nga na tham ni ma se liam le ser hi akha to khian an hon renga chu ringot po chu an chung te tan chuan thlabar na le engemaw changa zan mu chin ti har tu chu awani chiang te lu lem maba ka hlau oma aral trit po le an phur ting mai thin sia midang ta na mon na thlen tu mani se an chung khan le chen pui te tan chuan an ngai tu om hle thina aha po hi an lo ha pha viau thina ni lalin chunga chuan lal sai tluanga le upa ho chu thu khomin har sata ka hne nan chandan le chuan pui pasal tha ten a hun takan ron pui kha an lom zia te chuan soi khom naka tlangau pa chuan lal tharu bel chu ron choi thlain ne na chang tu zok mani se an lunglom chu kim chia lova hui si mualama ral tlan te po chuan ne tulaman ni tian hria rualin khochung lam chun ron pan ve le to hloma an khualo la him hlau chu an lom hle ani chuti rualin tlangwal tam tak nun chan ta te ina chun an lut kual zung hloma khochung mi pui te hian tlan chiat lo chuan tum viau na lal sai tluangan an din muna en khan tlan mai tura tin tlangwal kha atir hial ani sia chu wangin an tlan lo thei lo ani lal sai tlunga po chu ne na la do cham thei tu mani se afanu sai moi chu alo la let lat si lova om ngai na hriat chu harati hle toni athin lung chuan kil tin chu dapin ama tual vum lal nula lo hren te kha an ngai tu chuak lo thei lova pa thin lunga zong fa te hian hunan lo lua zawin an lua thuk ema la ro pui tak le ro rel thiam tak po chuan ti suala nei ve pha ta ni pasal tha chalan tlangwal then khatin lal chung kwa veng se ati lai khan adu tlat lova amai ro chu thinlung in chirna chuan sot na nei tam lova a thinlung phurit chu a mela chuan a lang chuak ta hiala heti mek lai hian pasal tha thang hi lova telam ve thung chu an ma hruai tu thang za chu ding chatin rang takan hoi kol pa hian han phun bala che hei le an nu kam huta an thanem hle ni don hi hei herzol khuwa tangan on le na kong tu mani ngat mai san lubing ho kan phing chil thei tre pe hen ramwal chin kan lut ti don tlat maya in man ruwa kha chiana hune tin a hnung lam po hoi chuang lo chuan han phun mola chuti pa chuan a vai bel te chu han beng thamual molin meilung la chuakin han chum hi vei chiama raldona te ho po chuan nu ma chu lo chian vein man ruwa chelek chak wang ni ho lo chuan han nui vei saka
tuna zong an nai hle toni thang hi lawa thungero chu an kholoman hlat tial athin lungero chuan a nai tial thung ni hian a hria in thup tak chuan han thole hok thinin an lalfanu sai moi chu amit thla chuan a cham wang reng maya tun main hetiang tak hian ala om ngai si lo ni an lalfanu mit mei po hi mu to ma se an din munin thlauna chuan kara in sit na tua chu in sit na chuan in kil toina keng telin a thlir liam vel mai thin khani sia malam hunata na rilru chu pe ka ngai jok tia in fui sau savin ngai that lo na thin lung da bo thei tak chuang si lovin malam chu pan vele ta chu ti lai chuan tlangwal ho po chu vai bela kai nan khusap sapa vai lo khu chu azin hian a jing mup thei hiala rei tak chol na huna ni lo ti ro chu an hria mongzang tak chuan an tho chuak le ta chuta pasal thara la le thang hi lawa chuan ma chu hruai ve thungin an fim khur tan hle toni an silai chu lek chuak chia lo ma se atul huna mang mai thei tur chuan an in ring hle towa chonu thlang herani chuan ramri lui atang chuan chak poi rama chuan an in bat liam tangwa ngo mai le cho chun te chuan fak zo to boka akal po chun kal le thei phian toni chutia in ring takan kal lai chuan hladeu taka silai han puak kal rai chun hreta thang hi lawa po chu han ding chatin silai rik na lam chungun tak chuan han ngai thla amai ro chu thom dang eng ma hria zui tur om si lo chutiam ha hruai tu beradin taka chuan midang po chu ding ve thapin silai puak rin hriat na chu ala hla hle mai sia chuta van noi lian a pasal thara la chuan kan man mo ngai ni aron ti chuak hlola zapuya po chuan rang zetalo changin nia fim khur tak chunga kan man mo ngai ta a han ti chuan an chevel po chu an mel uluk hle toni luseiram chungan om to lo wangin boruak po chu ein thlak hle to chuan an hria an malamakal to te su nu chu chui charin rin ai tak chuan an kal sot lo hle zoka ria buk sual chu ahun le der toni an makal te chu an la phathei tlat lo maya ralam la chu an la mu chuang lo chu di line film khur nai ro chuan hlam chia hau lo thunga malam hun chu hriat ningot thek lo le ria buk te chu han sual le photin atu ka chu le zai chu an rel ta zoka chuan pui pasal tha sai za ma chuan kong tum le a che vel chu abi uluk hle maya lalfanu sai moi reng an mulo puan sen mua le che te kon chuan hai hle towa valupa buang apo abeidong lek toni ngur thua ma khan lalfanu kha engtin tak tiang mo che te kon an thlen ma hret chuan kong bul lo pe thlahan chuan muta valupa buang a churang takin kong thlanga chuan a chuk ngala chulai na thial hmuna chuan sai moi nge mai chu abok khupa mu hian muta amal tela chu alo lang var huai maya chuda valupa buang chuan sai tia ko tur pa chuan atlan ngala pukli lal nula chu acheta hau lo mai le pasal tha sai za ma chuan valupa buang churon khalin sai moi churang tak chuan han khu tha chuta an let chule angong hi alo bung tre chuni in mei cheom nem chunga hetinga kuthak du chu ngur thua maningat mai ti chun hrengala avalai na thlak te lulem sai moi tluk na mun hi mun oi deuh hlekani wangin thisen bua chu an hu mai lo ani chu tain en kualin an ril ru chu an a kher mai na ti hian a soifia phalo ani pasal tha sai za ma chun zo takin pukli lal nula ruang chu han pom nalin konglama chuan a chho pui ta buka po chuan lal nula ruang a han mu meu chuan a thian thang hil lawa chu hre chuakin a hria thuna chuan engtin tak ngayang mo ti chu ngai tu rau maya zol ko tur chuan valupa buanga chuan buka chu tir nga zatin lal hne na athu thlen tur chu athil hre ber polani ma se valupa tirna chu nialmi ni chuan a hre si lo hre tak chung chuan kho chung lam pan chuan atlan ta
lang chu man mo tak chuan siamin an man mo bok nen an pe rang hle mai thinlung rum chung chuan an lalfan ruang chu kholom chun pan pui ta khatia ngur thuaman sai moi nuk zel kha tuna ruang an charna lai vela hian alung lian chu chuak tran ta tran chu kho thar le tlat mai peka ngur thuama mang angle man mo to si chuan keu dopin ani sai moi ron thole chu oi tren lama chuan a liam zuya rei ta khanin chai kwal na man chu om si lo ngur thuama po chuan rang taka zui ve ngalin azuk mana athin rim lutuk chu in thunun zo talovin a chempui hriam zet mai chuan sai moi nun na chu alak sakta ni ngur thuama po chu aruk tak chuan in thiam chia lova ma se rei tak khomon na chi ni chuan a hresi lo atum danang lo tak chuan a cheta ni aril ruwa lo ruwa mandan kha chuan khuwa thlen puya meta na man kha tumania tuna zong piral ko chu lama chuan an ding khom to nge yang le bukan lal ina thlena athuken te han soi chi chuan lal sai tluanga chuan vai bel don chu han se ke rapin upa ho po chu an ngoi ta thap mai le khuawang ka lai tak takani chu ta lal nu churon trap chuak putin oi ka sai te pu kho pui ching mit fuk na chorno man lovin piara le kai ta mo tia tra la chama han aurai rai mai zong lalle upa ho chun langoi thap maya lalpa po chu muam trun chung chuan adang ve der mai ni sai pari le chong pui chuan lalnu chulo dom vatin in nem tur chuang hi an om lo ani e indo nara chuat thalo tak mai chu lo lang le ta seifa te hring nun zong in room nek na le thu ho te a in run na chuan a khat sia puglui khotan hian van puya chimani hot mai in tin ti thei deuh tho tang chuan trap thom hi a chuak chu mai renga an hun ton zet chu avakhir tak em lalpa po chu meng khup lapin ain se ru ngat to maya buka po chuan hre omati hle mai chu ti lai chuan upatala churon tong chuakin kan khomoina afamin ti mo lairi lova fan vele tlang opa tlangwal om ang kha han khom la ro pui takin lo hmuak ang cheu aron ti chuak ta lalin chung po chu tra nai na chuan a chang zo le ta sai pari le anaw ngur khu mi po chu an trap bang thelo lalnu la chu atrap nang ti towa ama zok chu han buai pui le te a chong pui buaina pumpel tuma chon tui khuwa tanga ron tlan po buaina chuan a ze le moti mai turani thi nei na u naw nu han man meu chuan a lung lai runa thok lak po chu har sa ti hle to ni tlangaw parwal chuan bu ko po chu chuak ngalin rang taka tlan kualin tlangwal chun khom zunga som thalam ma chu khomin walupa buang ate hmuak tur chuan an tlan liam ve ta chu ni zet zong puglui ko tan chi na thlen ni nia awarap thlak tak em chung tur ni po chuan puglui ko ta na chu tiang hun han her chu pui chu hreomati ve hle poni ma na angui rui hian a hria ta lal sai tlunga thinlung po chu rum hamin a thinlung trap thom chu athunun thei meu lo ani chak poi nora atlang walte lo tir kher te chu poya ti hle towa mei che thu don takin chung zong te chu adon lo thei lo ani e laro pui le khota na pa ni tling tak mi ta tang chuan mi tui chu ron namin rem tin ruat thin khuanu chu aw ve ta pasal tha chale ro chu aliaman boy som nuwa aching kha ala har le mia lova bolpu satina po chu avir buai hle toni liam en kol na ta na thabera hriat lungthi la chu om na hla hle mai sia darnam chuan nuya ngawang lui kama chau chuan om thina tlangwal chak takan mamoni puglui tlangwal zinga liam nei lo chun om meu si lova ava boi thlak tak em zan hun te hle chu ahupur oma lalle upa ten remruat na thatak an nei lo phei chuan hanin len pui tur chuang po anom lo ani walupa buang ate hu chuan an lalfan ruang chu a thei ang chuan ti fa in
a mai te po chu uluk tak chuan an phi faya a he sen vam hiam mai te chu ala chuai lo chan tu nei lo waram daya alo satlo mut ngot mai kha lal chung ko tan chuan avana don tak em ko chuan hai shet lai chuan bu ko po chu ron thleng ve le to lal fan ruang chuan zon zui ve nga zatin an thin lungero chu tu ma chuan an soi chuak lo me che om nem kut thak du mi hring zong ladam ngat se chuan an hnuin an hnuk ral vek duang le heti lai hian puk lui lal nu ve thung chu mu mala nei to lo fa te chan meu zong ril po thak ang mai chu ni sia kot chualam pan chuan tlanin thing se tuai chu han vuana rili pui pelin thlafam khuwa aloi an ti mo chima hni me mara kol ku nga ka ye saite lo kirla buanang min pom le ro a han ti chuak rai mai zong mit tuiwa ko chuak nem tak em an chin ria ron zui tu te po chu anin sum theilo an lal fanutan an ti thei tok an ching mit tui chu afar zoi mai ni e chongpui le sai pari po chuan lalnu chu zui ve zelin tuna chuan han thla tham chi po ni to lo sai moi ruang zon tu te po chu kot chua chuan an ron lang ta chu ta zet chuan lalpa po chu ein sum zo ta lo upatalate upaholate meu po chu an thum ve hak maya upa khai lian a chuan a hming pu zo takin ala khai sham ani e lalnu chuan hlang chu lo vuan chatin afanu sak mel chul riai mai chu han thlira pial lei thuariat noi zal mai tura tan chuan avapam mai tak em nu te tan zong rilara fa te chan tlukana hi om thei donim ni chuti lai chuan upatala chuan kan lal fanu sai moi hi kan chuang tak zetani apalal sai tluang ale tlangwal te him nan thei to pachua anun na hial a chan pha ta lalin lampan phot maila kan hun kal zel tur chu kan larel don nia trao treu chuan han tia heti lai takhian chon tuilal fanu chongpui chuan ama thlireng tu chu om hian a ria an hoi chuak chia chule chuan pui pasal tha thang chu pa sai zama chuan alo en reng maya thinlung in zom to rei taksak melin tong to lo an hanin ton meu chuan an che vela trap thom po chu an hretamang hau lo maya mu to nu ti re aum theilo ton lo chunga thinlung thu chep rel zong soi hlan chuan ngak lela mitlak son mai chu harsan vati te lulem ole hemi then bi khi hun nei lo taka kari ko tania tum thum lai mai mun san sana kari ko ta engemotia atonin ang lo deuh le ngai thlak hrom deuh lai lo omani point min lo ngai dam sham don nia